Kummak ta doi somruk panga liam ta khan ramsa makle danglam tak tak te chu Khawvel-a hian an oma snappers ten ramsa thi du tho takalo ein T-Rex aron kal thut mai tuya an zuan lu hnu chuan pakhat aron se manra ma chuta tuipui atang chuan sak lian tak megalodon chu ron chuakin T-Rex lua tak aron se thoi mai Jonas ron langin bangati kuak nu chuan aron chuaka longlian tak container tam tak phura aloom rengani Philippines tuipuya ommekin Jonas chu film khur takin achengal zunga longa nathok ten chemical hlauhawm tak tuya an peilai awa mukhia wa evidence satan an thla langal mol chumi nu chuan office room pakhata lutin lekha poimo ho thla ala lea vaki Hlauhawm takin alo sham chuta mi pahni ron lutin pakhat ahnek thluk nu chuan pakhat jok stepa abo thla manmo takin atlan chengal alo dan tumtu chu atlo thal topa ma se anlo hual betman tlat mai akung futhiam zia entirin man tumtu te chu an thal phunga container chunga atlan chhongal anjinga pakhat atlo len le lop nu chuan an ron nang ching ta thawa chuta tuipuya azuan thlak sana heti lai hian a thopui mekle raigas ten thlona ron khalin an ron chan chuak ta ni Oceanic Institute Hainan China ron langin Jiuming le Hillary ten an thil mu chhuah thar an lo en fia vela special suit danglam tak tui hnuaia ramsa beina tan du thu sam an siam chuak ani mi ying ron langin zana party an nei tur a ron thrila zana chuan an institute chuan party lian tham tak an buat seya Jiuming an state a thu soin megalodon sark nu an khoi mek haigi chanchin a hril hloma sark no te ani lai tanga an enkol to ni haigi atang hian thil tam tak an zir chuaka tui chung thuk em luna khol thatak an siam chhuah thei pha bok atu ka mi yengin Jonas nena tui hnuaia lu ve achak thu asoya ilano pangbok sia itana hlawom lutuk tia changin raigas aron lang hlola Jiuming kha haigi an khoina alo lut me kani an pathum chuan phei ngalin Jiuming nena thil hlawom takati thuan wasila Jiuming an eng ma hlo tura om lowe aron ti ve thung haigi chuan zoi muanga pan hnain aron pela tui chu hleu kwalin Jiuming ha beita thut mai tuman Jiuming an hmu to lova chuta ruma ron lutin a se ma khan an lo pot chuak manani chumi hnu chuan Marine Research Center Manawana han wathlok wanga zana haigi kha chuana tur zongin halo hleu kwal zak an dan na bar chu hasu chora atopa chuan a chuak theita atuka Jonas te chu submarine pahni mangin tui chung thuk tak lut tur chuan an lo in peitoa Jonas raigas le sal te pakhat zoka chuangin Jiuming kha lens le Curtis tenen an lo chuang ve thung Mac Jess le DJ te chu control room a in charge sin an lo oma submarine te chu tui hnuai lampanin an chuk thlata ni an kal thui main security camera tang chuan thilom ve an va hmuwa meying khaniin halo bi runi an mission an cancel main an bulloka chuan megalodon haron vei fuwa submarine te chu thunun vatin an tlan chiat sanangai tian shia computer checker an vuatangin an bula sark om pakhat chu haigi nge ani ti an hre theya sark ten an ti boilo bok nen tui hnuai lampanin an kalzel tani tui hnuai thim taka chuan an bulloka sark lian em an muthuta Jiuming an sark chu zirchian duin zui nge yadua midang chuan an lo rem ti chia lo Jiuming ho chuan an lut thuk zela tuya trauchi nim sang tak bula kal zelin an chung loka chuan sark te kha an oma Jonas te chuan sark te hi in thlapun zel an tumti an hre thiama
hagi omdan po kha adik lo re ngani heti la hian an omna tanga hlavak lova tui hnuai base an radar atang chuan an hmua an omna chung loka submarine dang Hlauhawm bawk chu tui hnuai long chu Montesa thunun ni in dan lovin leian lo ver meka na thok ten boman kam lai chuan Jonas te submarine azuk mutlat mai a Hlauhawm wangin Montesan na thok te tlan san chuan ati puak zuya a hnuaya om Jonas te team kha han tal buai pha lunglian tak takin aron del zuya an tlan chhuah thei ma in control center nen anin bepop thei to lo control room a chuan mekan jes nena chan chuak tu long poi puivat turin atia along tir thla kha a that tok lo wangin an zinga hian phatsan tu anom nge ya ringani tui hnuaya Zalen in biak pona halo siam tha thei hlawa Jonasan mek bengalin tuna chuan tu ma kan ron tir thla thei ri lo aron lati zui Jonasan special suta in thua marota Montesa te beisa khan kalantum ma se man mo taka an che zung anga ya suta oxygen hian darkar ni chi adei wangani special suit an hak nu chuan tui hnuai fit sing ni sanga thu ka chuan kein an kala Jonasan thom hria in jiuming le atim tenen anin tok hlol mai anom na mun chu tui hnuaya hnim tro danglam tak tak te chuan a chun eng uta amoi hle lensan anen chian vel lai chuan squid in aron zuan thuta a helmeta a vial ngal van nei thak takin a thian ten an ron chana malam panin an kal le ta ni chuta thoman shele a an han le hoinak chuan lens kha alo om to reng lo a helmet chia a hnu chia ti thei an nei lo tin hria in an kalsan taringot mai heti la hian control center a mekan DJ le Jess te hna security footage le na thokte profile check vek turin atia Montes le Hillary te loin bia in ani hi misual pol ho zinga lo om ve reng mai Hillary chuan that vek turin avashila Jonas te khan infrared light an mang toa an suit power ren chem nana ti an ni sal chu a hlau thong big ema a oxygen po tlem to big hle sanga danglam tak fuanin an ron pel sanga radara thildang an hmuzui chuta snappers tam tak an lampanin an ron kala Jonas ten an lo beilet ve ngal pakhat chuan kartisi helmet a se khithota jiumingan meying alo chan ve bok flare chit kai hnu chuan an tlan san hloma ma se megalodon pahni an lo lang le tlat mai jiumingan kalro kalo chhei buayang ati tuara Jonasan a thian pa thi chu phal thak lo flare chu alo paisaka sar pakhat chuan aron se man thel anom na lei chu adar nuwa ya meyin lungin adel man teu hle sal kha a tho tha thei to lova jiumingan lo pot tramin an thi phadon ti sal chuan a hria jiuming chu anam sondo ra sarkin sal chu a se hlum ta ni dam chuak te chu sark dangin aron se le main beisa chuan an lut thei sha ma kartis chu a helmet chiat wang khan a thi pha ta thawani an thian te suna an din khotlai hnu chuan an suit phelin base chu an fangkwala tu ma anom lo ti an hriat hnu chuan control room an kal le mi yangin mek biak po tum lain midang chuan Montes te thil lai chhuah an lo hmua lunghluman to takani mi yang khan Jess alo be pop thei lawa Jessin beisa chuan an chhuah theina tur chan chuana pots omna aron shila film khur takin chulam chu han pan hal an su tang kha lo om no lin jimingan athil siam chhuah minor hovin an mang ve chu makati ema electric door an kalpel le hnu chuan an chhuah theina tur pot chu an va hmuwa onan tum chia tin an hnunga kongkhar aron lain khar zui Jess khan ron bia in misual zinga mi alo ni ve renga anomna chuan atan tir hnu in pot pakhat alati chuak zui Jess chuan raigas nena
Jonas in tha phot chuan ka chhuah tir vekang cheu aron tia raiga sin Jonas silain atin taran mai mase akap theingang lova jes chuan pot pakhat jok ati chuak le ta Hillary Khan jes thilti turaron thil ze la Jonas te omna hets pakhat ronin hongin tuyalut tapur purmai chuak turin anomna kongkhar chu honangaya chumi ti tur chuan jesi control and override angaya ni Jonas in hleu chuakin antana kongkhar chu lelama tanga hon thei abeiseya mase sarkin alocha ran mai asilai na kap sia kongkhar hong chia tin ni khoshelovin omzui aron har chuak chuan montesan alo chan chuaka kumtam tak liamta khan Jonasan montes hi jela khunga wangin phubalak aduni achian te kha an lo tal boi to hle a Montes le Jonas an lo in sual ve tria bok man ro an huang ang chu chuin khol chunga an tla thaduna an man ro ti tlak chuan khol vir mup ati ding ta chat mai Montes chu Jonas san atlo thatopa Jonas chu cheina wai phain control room a alut ngala an khol override tur chuan a boi ngal chuta Montes kha ron lang thuta anin sual le Jonas chuan suadurin hlap hlutopa kongkhar chu a hong theita ni an vai chuan Montes a submarine a lutin tlan chuanan man an tuma mase sark te khan laum renga wangin an film khur hle angai don ani jiming an ro man na nein control room atang khan beisa light te chu ati eng veka sark te chuan an lo ngai thei lo hle Beisan ron beya wangin a nging dura an chuan chu a chil nan mayang ti hlawin raiga samang ang tak zetani jiuminga hun taka ron letin dam chuak te chuan base chu himdam takin an chua san theya Montes po khan special suit hain alo bedruve reng mai heti la hian mek le DJ an security camera atangin jes chu phatsan tu ani ti an lo hre chuak to a misual ho hanron lakal zui jesin that vek turin thu alo pe a mekle DJ chuan an thom hria in ruam manna han nei dun ngal kongkhar hon rualin mekan pepper spray in aphu thuta DJ an jes electric in alo sok ve bok Jonas te chian ho kha hanron thleng chho hlola boina an tok ti an hre thiam ngal film khur taka lutin an thian te chan chuak ngei an tuma DJ le mekte tlan chia chu misual hovin an lo man ta thawani control room a hruaian tumlain jiumingan alo danga cheini sa beboin Jonasan aron bei thuta mekle DJ te chu an chan chuak Montes kha anomna lo lutin jes nen anin kwa in ngai zong an lo ni reng mai heti la hian sak lian zet megalodon pathum te chuan manawan lam chu an ron pana jesin Hillary chanchin an hril chuan control room a hian kan himang atia chuta sark pakhatin dar thalang ron suke burin jes a mom tahmak mai Jonas te khan chan chuana long mangin anom na chu chhuah san an lo tum me ka mase misual hovin an zui ngal an bul loka chuan sark an ron vei thuaka misual hovin Jonas te ka an tumlai chuan mekin aron se ve ta ni Jonas te thian ho chu tlan chuak thein Montesan Hillary chanchin ashila Hillary chuan I tha thei phot chuan lom man thatok ka peang che tin ashil Jonasan ral thuma bot sai sawa Fun Island vathleng hlolin khwalzin ho an lo party mup Dolphin te chu an tui hleu dana tangin an chi ai hle ti a hriata thil hlawm tak ron thleng tur an hria ni longa mi pakhatin a bialnu bula alo propose me ka azungbun ala ti tla zui a charnu chuan an tho chuaka a bialnu kha halo om to reng lo chuta an long chu ain soilop lopa tuya an tla phuk mai tuya ram sadang lam tak octopus lian takin alo man hloma
Hillary Montes le an mi te khan helicopterin clear car an ron thleng ve chia an kalna tura snappers ho lo omin silai an met puak ngal Hillary Hlauhawm chu helicoptera alo kir lea Montes an kau chuan le snapper pakhatin helicoptera lon chilin aman tadai mai heti la hian tuipui kama Jonas te thian havin sark ron thleng tur mi pui shilin an mang ang an lo tlandar sung sunga chuta megalodon lian tak ron thlengin a hmu masaka pianga ei ngal zel Jonasan meying bi rutura ashil hnu chuan mekle jiuming tenen sark beidan turan rela DJ le raigas buk te bula an lo bi ru ve bok tran puitu kautura phone man an han tum chuan atlang thei reng lova an pia loka snappers panin mishing an lo ei me ka DJ te chu an bi ruvat tuipui bike jet ski pakhat chia awma wangin Jonas chu aral thuam nen amain ain khal chuaka Montes le ami ten han lo thlir rengani Jiuming le mek chu warehouse a tlan lutin bom chiam na tur nitrate alo oma ma se Montes ami ten han ron lu chilman tlat Jonas kha thliar kar atanga hlataka alo om to a sark te khan lo zuin bumatum na lama tuya atla a ranglu tukin baika alon le ngal jet ski chu anung lok theilova sark pakhatin aron se main atlan chuak le theisha mane DJ le raigas te kha an bi rukna ta chuakin snappers te ban ruanga cell phone an lo la a mase snappers pakhat ron let lein an tlan chedun ngal warehouse a khan an tlan lut duna an thian te angin misual ho kuta anom ve taringot mai jiuming an bebuain DJ a khoi zawa DJ chuan kongkhar honna nekin snappers ho an ron lut zui misual ho chu an se ngala chu remchanga la in an tlan chuak wat DJ an cell phone mangkhan tran puitu a kau vata mekle jiuming an Hillary helicopter an lo zong dun ngal an vatlen chuan snappers bok an lo oma jiuming an a chhei boilain mek nitrate nen khan atlan pheya anin bei fe hnu chuan jiuming an snappers pakhat chu athat thei ram mase adang an ron kalbel lea jiuming chuan gas pump voin helicoptera chuan alon vea thlo chhuah ngalan tum jiuming chu tlathalein snappers ho gas pump in a phu shepa mekan flare aron ka hnu chuan akang ngal hlua jiuming chu helicoptera zuangkai lein an thlok chuak theisha mane heti la hian Jonasan sark tha tumin alo be chia a fei kho pakhat chu thelma se a pahni na chu a fua sark pakhat chu a thap theita adang kho le atum lain Montesan silain aron kapa tuya a thlaupha Jonas chu tuipui kam hnaya an ron pheya tuipui kama ram salian tak kha ron thleng to in mipui te chu an thlabar ema mi yingin lo mukarin tran pui ve nge ya tum athayang ang chu alo wachan chuak ve a jiuming an helicopter atangin aron hmua puak thei thil hasiam mol meying chan chua tum lai chuan octopus lian tak khan aron ti buaya jiuming te chu zuang thlain helicopter po atla thave ngal Jonas khar sarkin alo man tre pa leyan doa chuan zuang kai manin sark chuan aron nor phei buana Jonas a se teu kher mai lei hnuaya bi ruvatin jiuming an meying alo chan chuaka Montes kharon thleng ve chia silai ahmet puak ngal pop lei hnuaya tangin Jonasan akea tak thingin alo vit sia athisen tuya far chu arim sarkin alo hrechat aron hnai chia tin Jonasan Montes alo tlo sia sark chuan Montes aron mom ta mak mai
octopus lian kha alo la thilova jiuming man ve in ataksa boma vitlut sau sawa an puwa chuan enga te chia malo ngai lo an sak khoi hagi po kha alo man ve a jiuming atal boi ti a hria dualin sak chu a thin rim thuta tal chuakin octopus lian chu a se ta hrep mai jiuming chu helicopter tla omna lama a hleu phei wata sark padang aladam tlat jonasan alam pan tura tin alo chhai buaya chak taka ron hleu phein jonasa eitur an ang chu helicopter them zoom mangin alo vit po ka athat le ta ni tuipui kama mipui snappers lavin an lo tlan che huma meying in uite alo chan ve bok DJ an snappers chu aron kap hluma Jonas mekle jiuming tekha tuipui kam lampanin anron hleu pheya ma se haigi aladam tlat anom nalam ron panin jiuming ain lilu wata a device mangin dolphin omnalama akir tir tani an thian ho chu thiar kara anin mukhom hloma coast guard te chu tlai taka anron thleng ve chia tuipui kama chuanan thu thapa haigi kha arai nge yan ringani